Kristian Chalai Paul Kumpuan Thupui Sanghi Somni Pakhat Sanghi Somni Pani Thupui Kristian Chhungkaw Thupui Pakhatna April le June inkara zirtur Kristian Chhungkaw chu chartur Genesis bungkhat chang somni pariada changa somthum pakhat Malakia bungni chang som panga Kristian Chhungkaw shilfia na shang a oma shilfia dan po a in ang lawmawm Reverend Vanel Zuata chuan Kristian Chhungkaw ni phungchu Kristian dana in neih na in Chhungkaw asiam sa khodang pathian belova lal iswa chau chandam tua pom tu Chhungkaw te thein a shilfia Kristian Chhungkaw chu Chhungkaw ami pathian ne na inzomna neya lalpa mai cham mitlova vongnung tat tu omna Chhungkaw apiang hi Kristian Chhungkaw ani thein Reverend Vanel bela chuan asoi ve thung iswa Krista lalle chandam tua poma lungphuma neya ama pol chin Chhungkaw hi Kristian Chhungkaw thein kan soi theiang Kristian Chhungkaw chu har sadna le boina in achim lo felle in ngei taka omna Chhungkaw chau ni lovin har sadna le boina in alen vel na kara po pathian zui sham chin te hi anni mizo Kristian tamber hi Kristian Chhungkaw kan ni anga Kristian Chhungkaw nundan tura ero kan thlenchin a in anglo ni in alang Chhungkaw hi pathianin angai poimo a alalna Chhungkaw din adu ani adamale evi te Chhungkaw achanga chanin Chhungkaw bokin atop ani mishing le Chhungkaw chobul bible min shil chiang hle a mishing asiam hasak te chu eden huana ada a nupa a asiama Chhungkaw adin saka Chhungkaw kalmang feltak tile tilau tur ele eilau turte ashila mala soma akom hlimbok chin Chhungkaw omchante pakhatna chithlapung turin chitam tak thla a lopungin leilung hi luak harro thein chithla mal somna ape a pathianin aram zaunan chithla apung turin Chhungkaw adin kan ti theiang pathian ngai sak chuang si lo chithla ringot ngai tu a lerviau ringot hi pathian thil tum ani lo khovel zongjong hi lalparam ani theinan Kristian Chhungkaw din tur ani sawrkar le michen katin fanei tlem an soimoi fo India ram ngai tua chuan achul na lai a om mizo namtan chuan adik ve theido nemni changka na hi tlem le tama a in ngat lova pathian thu hi kan nam choi kang tu ani jok pathian thuwa kan mu dan le mizo kan punchak lo dan ngai to in chithla ko nga hian chanlak le zual angai ni in alang min chim tu ten fanei tlem an tum si lova keini kan lo in rebun mei chuan namdang ku ta kan thluk lu hun a thei ring lo mi ring tu a siam hi anamai lo hle a pian pun hi ring tu siam na ol sam ani a pathian thu a za omna le chak na keng tu ani bok pani na inchan puiton turin mishing hi mania thei kan lova midang mamo vek kan ni mipui khom kara chuan inchan pui a harboka chu wangin mamo in phushuton tur tokin pathianin Chhungkaw adin in chhungkhura ti tur apiang ti le inchan puiton hi Chhungkaw member tin te mo phurna ani Chhungkaw lu ber chu Krista ani anga adotwa chhungkhat pa nu in dot le in anwaya fa te an omang pa berin pathian du danin ro arel anga zui tur ani pa bera to lo chuan nu thu oi tur ani thok chuak tu ber kan ni po in ro rel na chu nu le pa kun ani ti sha ila chat lai thisen lum lai le kan chak wang lai hian Chhungkaw ta na changkai hi kan ti tur poi mo tak ani achul apiang thok thei Kristian Chalai ni hi rongbol na hlutak atling midang te ta na mal somna ni dan hi Chhungkaw achanga kan zirthiam masak ani si a Chhungkaw in min mamo na apianga ahun te ra chin anti angin mamo ti hlotling tu ni tum ila tar le no pangduata an mamo ti hlotlin sak acha Chhungkaw chu kan phai na lai apiang in dom kang to na in chan pui to na in ngai sak tur kan ni pathumna pathian ramdin pathianin nupa asiam chan enga nge pum khata asiam chithla pathian ngai sak azong ani ti in malakia bungni chang som panga a kan mu
pathian thil tum chu siam thatna tho a aram din ani a chumi kan ti theinan chuan thiamna chena le chhungkua min pe ani mi zongzong chan dama oma le thu takshia a adu avangin chanchin thashil hi thupui bera nei achul amasa lo tur zok da amasak a olfo chu wangin pathian du zong enge ni ti shat achul thin iswan azirtir chalai rwal ne na athu pek le athi do na athu ro chha chu khovel zongzonga kal ula thil siam zongzong ne na chuan chanchin tha hi shil ro u ti ani midang ten chanchin tha an shat ve theinan chhungkua atangin inzirtirna pian chhuah pui tum acha heleya chhungkua chatak din hi Kristian Chhungkaw chuan atum ber alani lo fo wana chhungkua tel tura din ani he khovel hi chu reilo te kan omna tur ani avangin van chhungkua kan ni na dal theilaka in hambuai lu tuklo apoimo khovel hi pian le thina lom le lungai hlim le buaina in phanvel kar om ani a har satna le buaina ten nam sok sok thin ma se lungphum Krista a nei te chu an hing ve ngai lo khovel le achunga om zongzong siam tu ang chunga om hi athlamuan thlaka a hlu a hlim om boka chatuan nun na kong ani awangin Kristian Chhungkaw din hi tumbera nei lo phalchi ani lo sawihona turte pakhatna Kristian Chhungkaw ni tura hmasawn kan ngaihna lai soini se panhina faneiza chungchanga sawrkar ngaihdan le Kohhran inzirtirna hi engtianga kalpui chi nge ni ang pathumna Kristian ni lo Chhungkaw tak tak an om thosi a enge Kristian Chhungkaw din chu ang chulna ni ang palina Kristian Chhungkaw atanga piang ni lawmawm zia sawihona ni se sawihona turte achang le he video achang hian ngaihdan inei chuan comment lama ilo thai lang ve don nia